Thaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta kan Geronimo merchandise kha awardar thei renga design tharnal tak tak video kan muang hian thlan turoma achana link chu description a hian awme India ram muntina kan deliver thei vek ti kha kan ai hriat tir non le ani tin mania cha thei lovemo cha thiam lovemo kanom chuan phone number 7640809289 a hian WhatsApp message mangin kan biak thei renge tin pakhat le chia order lo thleng to te khan khonga in Instagram a geronimo.channel le Jerome Hauzel ti khalo mention ula kan lom ngotang kan lo me he video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Rol thar kumsom priat mi Zebb Quinn hi Asheville, North Carolina cheng ania Walmart ta thokin he dora hian high school kalai changin part time in alowin hlo to thin ani ana chu nuamati zong takania ama hi zirna lama chaklo chi lo ni boknen high school chuan nuwa chuan zirzom talovin Walmart dora chuan a ngetin a thokta ani le khalam chu timi vaklo ma se sumdon lamero alo zei phian aniang a thona big electronic lam department a chuan anron le ho tu enan en pol ani chhongala mi biang bia ka thiama atai main ain pem em boka thiante tan po tho puyan nuam viau ani home atna kallo nia po thilei tur talin andor bula chuan avakal sham thinin an seni anu point in ain dora chuan om tam zok tin a soi fiam fo ngea kumni le chan ve tho chung hian voi khat ma duty hun pellovin akal kim chap ani electronics lam zorna an hot nu pipeti nen po anin nelin anin man hlea kumlama in thlau viau ma se anin kom ngin an tho dunna a thra hlea chuting ani wang chuan kumsang ni January ni thuma a call don chu angai na a shelo hle chu call chu zebanu pidini sin hena tangin ania amani January ni zana zeba duty chu a holo thuron sein a chanchin hriata nem ti aron zot ani pipeti la chuan eng malo sheder mai silova a duty na tanga ho tura mu bakha achina shezilo shima zandar ko a duty hun zovin a hoti zong chu hriat chinani mai a holo zan January ni pathiani zan chuan anu chuan lo ngai chang renga angai ti thatlui an tum sham nain ati lei theime lo chuni ama deu khan apain pul khelna mul thar a prezena chumi chu man china chak to thude po soivea a bozan chuan pul khelina koyanga atum ai na reita niang titena hanin nem dona ma se ma ngei point chu aring zo chuang lo zeba hian mobile phone ala nei lova ma se ti hun lai in biak pona tana an man lar tak mai pager an ti mai chu a ga vereng thunga chutiang chumin in biak an du thuanin shilna ani berang chu pager chu ron ri chuan ron bedu tu number chu lo thlenga man vele alo dong tu chuan avakol let mai thin ani pideni sipo chuan afa pa chu voitam tak biak po tumin pager kaltang chuan message athona ma seron call let ti reng anei lo chutianga mutmu po tu amanglo chuan a khovar zaka a thian kom thin deuh te chu han call kwal chara tu ma chuan a chanchinan lo shebok silo ti chuan amangangin an na thona mun lam chu phone ta top maya a shatur berangai pipeti point achina hriat big silwa chuan police lam be popin thochan ni chuan police nena afapa bo thu chu a report ta ani police tela chuan an lo ngai thu tak lutuk lo le ngala rol thar kum som priat mi zan khat han holo te mai chu a hun lai a thalai te nun dan ne na ngai toin mak pon lo ti ve vak lem lo fa te in munau pang rei lutuk thina an lo tiril ru deuh mai maya bial nu te pon nei venga chulama chuna leng rei ve deuh te pon ni theya
tin thian te nen an chuak anga tum ai nan lo rei te deuh te pawh ni the sin tin bo anga han zia lu ngal ngot chu ti chian langai lo dewa a zon lam phei chu soipon soilang ei lo ani Zebb hi anu nen chawa khosa ania naupang te ani lain anu le pa te in thena farnu pakhat nein ani chuan pasal nei san to buka anu hian aduat ema ama chawa ompui to wang te poniang anu fa pasial anti fiam thina ni ve hial ani khothlang rama te ku chuan high school an zo to chuan mani in hai ko turin an in dang deuh nge thina ma se chu ti chung chuan Zebb chuan anu chu chua san ve du lova an la cheng tlang tareng ani Zebb hian Zebb lova chuan thian bulfuk han kom em po nei chuang lova anu chu thian nai ber chu ni deuh mai chu tiang ani wang chuan pideni si point a fa pa chu hre chiang a in ti ve to ka engma soilovin aria bo san ngot don lo ti chu huai takin a soi ngam tlat ani ana thok bang te po hi aleng koi ngai zen lova enge mutlai chan tur nei ni poin anu chu sil thlap thina ngoi renga chu chen han thang bo chu a fa pati mi ani lo ti a chiang tlat ani a bo thu report ni tho chan ni a po chuan Zebb chu a hotamia lo maya atuk thole ni January ni lia po a chin engman la hret chuang lo chumini chu nulam chu a duty hun tur ania chuta chuan run lang le hlol mai se tin du thu te anan sam ve topa ma sen ma ni ngei poin an be se ngam chia pik chuang lo amai ro chu be se han bo tak chuan thil om lo po hi lo om tak lova an pi peti ngei po chuan a duty huna chuan ron lan takin tin a lo thlir ve thowa chu tiaril rubet lo taka thut reng lai chuan phone call danglam tak adong tatlat mai aron call tu chumi panin Zebb ani thu aron soi ta hlol maya ma se anaw Zebb o chu a hret chiang ngang maya aron call tu chu mani lo ti po a hret chiang khop mai chu wang chuan tunge ni hriat tumin a han berei luya Zebb chawina hriat tur an dor thil vel te chu a han zot lui khera arin nang ngein aron kol tu chu ne kwal ta vela atopa phei chuan engma soilovin phone chu da ta dai mayani chu vele peti chuan star 69 chu a han dial zui ngala chu ron kol tu nung ber automatic dial let le na ani ma se alo chang tu chu mei chia lo ni ta dai maya Volvo construction equipments pui theina chekan neem alo ti puam deuh tral mai chu dor le an dor Walmart chuan sum don ton na thila engmain kung kaina nei lova chu ta tanga phone call local te tlat chu makatiang reng hle ti chuan pipeti chuan chu dor le Zebb chuan engin zom nangen nei ti han ngai tu chara ma seng ti kong zong mai in a chui zom thei tlat lo an staff te zinga chu dor nena in kung kai nai vai deuh tenomem ti han chui le a Zebb te thopui Robert Jason Owens a kumsom ni pani mi chu dor Volvo construction equipment sa chuan part time min alo thok kop mek ti a hreta ti chuan ani lo chu dor nena in zom nei nom miao lo wang chuan Jason a chu aring hlel ruta hlea chuta pathiani zan khan Jason le Zebb te chu an motor hun na bula anin belai munie in soiten lo om le ta zela tin chu mai ni lovin a tho pui te poin Zebb chuan a kar man lai chu thla ka duwa Jason chuan second hand car le tura ko mu ti ten lo soi ve boka chu tiang ani ta ka chuan Jason chuan enga motal sheta nei a ring ta viau ani ti chuan bi peti chuan a call dun chung changte Volvo construction equipments dor changaron kol nialan dante chu dor le Jason ate in zom na chungchang ama alo chui ve ho zong chu police han hriat tir ta ani po chuan pipeti malo lak to na chu rin tlak anga in Jason chu a che nei na kalchilin thuan wazot fi ve ta ngal ani Jason po chuan Zebb nen chuan a bodon zan khana in biak ngei thule
skin hand car lei tura ko munia an soi te chu engma phalova chuta an be seng ngein midang shet velo thil an in atanga zepa ho nu thlengin seitur lo nei ta chia mai a soidan chuan khamizana zepa ho tur nen khan an motor hunna bula chuan in bein a ma pon lo soi photo motor lei tur chungchang vel chu an soidun lea Jason chuan skin han motor nei tu te chu anum na changa mar lam mel som panga vel hlaum Lester lama ni thute adu chuan kalpui thei thute ashila Zebb chuan nga khotlai lova vale ngal mai adua ti chuan chumizan lala chuan skin han car lei tur chuan an kaltanin asoi zeldan chuan Jason chuan amma Ford motor pickup truck alutin ma shruaya Zebb chu a car Mazda Protich Polin a hnunga aron tlan ve boka thuyan tlan main petrol pump pakata dora thil lein an chol loka chuminu chuan Lester lampan chuan an chuak le ta ani kongpui pakhat Longshore Road an tia an tlan lain a hnung zoka tlan Zebb chuan a headlight chu aron ti phezok zoka loading lock tura ron ti na ni ringin high school building pakhat bula hian alo ngaka anunga Zebb po churan ding vein a pagera message don thule kollet nge ngai thu sein mobile phone a ken lo aron zota ani chuan alo ken big lo wangin apia dewa van tlang phone chu mang turin avakal shangta ani minute som nu vela Zebb chu aron let lea maktak main ami zia chu ron dang ta vek maya a mela chuan a chi ai ru riau ni hian alanga Jason an hena chuan let le ngai thute thilman mo thlak deuh ti tur nei thute ron soya chuminu chuan a kara lutin a kwal tur chuan a motor bumper chu ron tau sak nge niin Jason a chuan a soya chu po chu ngai ven man tolovin a siam man tur chu nak tuka ka pe meng che ti le tlan chu arwal le ngal ani o me tin Zebb hnen atang chuan thole ni zinga phone call adong le niin ain soi boka chumini chuan a duty theidon lo thu Walmart an ho tu te lo shil sak turin ron tinin asoya aron ngenang chuan amanga in soin an thona Walmart dor po chu Volvo dor chang chuan a call sak tanin ain soyani hatu sei fin fiana nu chuitu de chu Zebb anena an chua zana thiran lena dor nia soya khan kalin CCTV record te ananena asoyang nge khan Zandar kuali min som palia Jason ador chunga lut lai chu amu thea second som nu vela Zebb churan lut velein minute ni nuan chuak lea tin Longshore Road lampan chuan an tlan chuak le ti po chiang takin alang thei ani chuwang chuan Jason tu sei chu vaina dikem ti la hre thei chialo ma se atira an rin helang ngot kha chu lo ni lo thei ti ngai danan nei le ta deu ani chutia thilrin lelom tak ngai tuana han soi nging dot thei thila lo mai lo wang chuan nu chui tu de chuan mimal thila engemaw buai na to kanga chumi buai pui chuan ala ombo rian ni an ring ta bera ma se nu de ni si chuan chutiang ngai dan chu nei ve thei bau lo mai Zebb an munun berin an thona uniform alain bela chutiang January thak khowo wang lain korlumpo Halloween afapa chu khoya ma coloring lo ani tin Zebb chuan contact lens vo wangin amit thlor hi pai deuh renga maktak main chumizana chuan a pai chuak lo tlat mai boka mani du thu nge kalbo chu ni se a ken nge rinuma tin mimal thil mamo neu po engma keng lo chuan a chua mol toparing theilo ani nu chui tu teril ruwa chuan manin ti hlumani theyangem ti te po alang lo theilova ma se chu po chu pideni si chuan a ring ve ei lo afa pa chu rol thar harawang tak mani to ka hlim ve thei takania manin ti hlum tur khopari ruha na nei a ring baulo ani abo mani lok po hian DVD player thar le TV thar te an lea vo po vo khom man lovina chapdar nuaya a khoi chin chak to turdan ziate a hriat thiam pui bok ani
tin a thona dor chu nuam ti viau ma se sipai officer ni chak hlea chu atumber ponia chumi tana in buat seina tur chuan sipai tang turte in tuai hriam na skula admission po ative ngea chu tiang chuan am haba ka thil ti tur phurom tak takain chopa mani nun na lamai du tur khopa nun bul le mathlir nei lo nin afapa chu a sha thei tlat lo ani pidini si numal kan ti to kha heti lai hian ngai zonga nei vele to a ming chu Costa ani hian restaurant pakhat Costa's Kitchen ti hi neya zepanen po hian in nel hlea adora po chuan awa chol ve fo ani abo malok kum sanga zakwa songkwa pakwa December thla khan chu dora cholai chuan meise pakhat Misty Taylorinen anin mel hriata Misty nu le zepani te hi chu dora chuan an thok dun nge zepale Misty te chu anin kom ngi chho hlea pul khelle bazar velten anin zui chuak fowa thianangin in soima se zepa sha chiang tu de chuan thianang mai chuan a enlo ti an sha chiang thau ani a thian kom ngei deuh te bula phei chuan Misty du zia chu lo soi cham chi ve boka ma se buai thak na chu Misty hi mi pakhat Wesley Smith a du lai ani tlat apom lai nen chuan fan lo nei to ngea ama ngam tlak deuh te chuan Misty chu thlawat turin thu te po an lo ron hial to ani amai ro chu zepa chuan Samson ang main kadu masin ti chu achang choya Wesley thik tu chiat ziale Misty chunga atron thin dan zong po hre chungin an nu pa borok thalo tang hian ka chan chuangai ative tlat maya chu tiang borok ni nyai noi kara chuan December thatop lama tang phei ka chuan zepa chu ami zia dang lam devem ti turin alo ve devani home Wesley chen te point zepa chu minu pakar lo in rol lo turin an lo shil ve to thovani oma ma se chu ti chung chuan an lain zui reng thova Wesley point a sha chuak le vek bok ani chumi chungchang an chui chien na tang chuan abo don ni khan mi tu te moin an vaunin zepa chuan a thopui pakhat hne na soi ti te an sha chuak le ta zela chu tiang in ngai zon na boro ko kal Chingchivet chu mitam takin an thi pha to ti nu chui tu de chuan an ton hriat atangin an hre boka a hma angota ngai thaum theinin an hre talo ani zepa bial nu mi nu ni lai Misty chu zepa nu in afa pachan chin ngai vena akol ma sak zinga po khana tel ngeya ma se zepa chungchanga chuan engma hriat nei lo thuin alo chang ani nu chui tu de point thilom dan ngai toin Misty chu thu zo fia ve thainan hria zepa bo zana hun man danan zo chuan Wesley anen anu te na zan rian nin asoya atu soi hriat pui tu ponom thlap boka ani chu zepa bo thu a chuan in nam hnoi lo nin alang ma se zepa chung te ro chuan Misty chu ain rolan la ring deuh tho maya Jason anen motor lei tura an kallaya zepan khati tak maya angai poimo tur pager message ron thon thei tu chu Misty chawlo chu midang rin ngai na an hretlat lo ani hun le nialiam zela chanchin bulama po zepa chin chang hria piang chuan police hriat tir turangen na te an ti chuak chuai renga zepa thalak fia fai tak baka rol thar kum som pakomi fitnga le in chi som vela sang thawlu tuklo sambuang le Mazda Protich car pol khalani thu te chenin an ziak lang feka ma se chu ti chung po chuan ma son na aom hlei thei meu lo nu chui tu de point an theng angin an zong verenga zepa chunga chuan poi rap thlak taka thlen to pon ring deuh thum to ma se an hriat thei china chuan in ruk bo nai mo kutin thlak nai mo thina thleng poina niang chu tiang chu thleng niarin hlel na tur evidence alo thei tlat lo anu pidini se tanero poilian thama thleng lowang tia lungmuang taka lo kir hun nga top chu thil har satak ania mi kut lo tuar kher lo poni se khowat ringot po chu chai fe thamania thom naluma hak lo phei chuan thi pui tham khopani don tia chianga
afa paduat chuan aril rungai tuana zong alua khat ani ber thilom dan chuan chu chian pole amak tel maya abo rei to boxi anu ma tak ngel po engma mu turom boxi lo ngai hanti thatlo vio na turla chu aom der boxi lova ngai thadevalo veng la ati chi big der silo chuta amak na bel cha turin nu chui tu re chuan thilan hriat bel le ta zela zeba bo tuk thochan ni zinga khan ama mununung ber tu nielang jason chuan Volvo Construction Equipments doran ho tu te biain a duty thailo tur thu alo vashila a chana soidan chuan karin accident ani homa tin a hliam chu Henderson Road damdoin pakhata en colony ti te an hre thei bok ani nu chui tu re chuan engtia che sual nge ni ti hriat an du tario maya a hma zana hun man dan te chu an hre thokhat toa zebane na motor lei tumakal in hosan le ta khan nia a eng laya khan nge jason chuan hliama toranga eng huna nge accident manang atan hole don lai zepana kara taupal dana soi khachu chutia hliam han tor chiam na chi ni na lang box silo eng wangin nge thun zolai khan chu hliam tor chu soilan tello ti te thlenga hanan ngai to chuan enga mo wangin nakal lo chuan lama do da soyam niang ti ngai danan nei tatlat mai ti chuan thilom dan hre chiang turin a hliam an enkol na nia soidam doin lama chuan an tlan phei ngala damdoin record atanga lan da chuan jason chu thochan ni zingdar kwale mi somlia in entir li sa zialu ania chu ze pachin an hriat theinun bera tanga dar kar som pani vel chia ani chuta jason chu alua hliam le nak ru au wang damdoin panani thu te po an vashele ta zela zepana motora tawa wanga hliam chu ni melo le zual tatlat mai ti chuan chu thil skiwang reng deuh mai chungchang chu nu chui tu re chuan jason chuan an zot fiang ngala ani chuan zepati palwanga hliam ani lo thule accident dang de ni dan alo saya a soidan chuan zepatlan liam nu chuan ani po tlan ho vele maya long shows rota I tur zorna dor pakhat bula kar dang nena in su ani ome ma se chu mizana a soina mun vela accident report an don te an en chuan chu tiang thil thleng pakhat ma chin chiani le box silova lua hliam na tok tak le nak ru au khopa in suna si chu police te chuan showm takan nia ma se eng man shet lo dana thil fel lo enga matak omina lang tatlat maya tinan che soldana soile nak ru au zong khera hliam han tor chu ain mil lo lu lai de tlata hriat nan nei bok nen nu chui tu te tan chuan jason a thil soi chu oi diak a har tatlat mai le ma se chutia soi du te soi zo nu chuan a bak chu eng konga ma chui zui du to lo thua soi ta mak maya nu chui tu te po chuan ring hlel vio ma se eng man zo zui thei to lo ti na nia chu te hlei chuan kom zui di cha kom viawa ma se kom zui tur chuan are suaran tan nei lo ngai to dona a mai ro chu mi tur chuan zeba bodan nena ama sui zom thei thil enga motal an nei ngai ve thunga chu la chun le nei chaw raw mai boxi boi thak hops mai pideni sitan chuan tor thiama hara lusun chu ni chia lo ma se a tor na chu soi nep theini chuang om lo ve khoyange om engang din munange omang ti te na tuarangem ril tram de vinalo om rangem ti zong te chu ama le main zot non le thina afa paduat chu nung damina mule kherangem ti po ngai to tel lo theilo ani ze pa chu thleng ngai na deuh mai awi se manena an thut phone na thin lo ruak ta huai mai te awi se man apu ngai ve ti hriat taka han ngik le rut thin de chu afa paum to lo ti shil non tu lo ni zo to a ko harna le mangan na in pol shing nu na mang ani ber mai chutia bangbo taka nom lai chuan January ni som paruk kum sang ni zepa bo changa chol kar ni na zepa nu pidini si chuan a thona mission hospital an tho puila nau pangte pakhat ne na changin kol poimo taka dong ta hlol mai
chu pa chu Zebb lu na thin skula lut ve thin hi lo nia Zebb bodan chanchin vel po chu chanchin thar le TV lama te alo mu ve ani chu pa chuan barbecue dor pakhat an dam doin motor hun na bul chiom lil pik an ti chu pel chia tia chulai hmuna Mazda Protege car poloin hung chu awa mulol maya Zebb car di the hriain Denise chu aron kolta ani chu vele Denise chu arangin an thopui pain karom na nia soi chu awa pan ngala Zebb car nge ni ti awa fin fia ma se anei tu pa afa pa Zebb chu mu tu rengalom chuang lo mak tak main motor headlight chu alo lain on reng maya atuk verpo tleminin hongde uboka anung dar thalanga chuan lipstick pink ni nge tur hian muilem lian puilawin ziaka chu muilem male nunga chuan makna chin chiana lian puin ziak bok ani kar chu man ni lo khoi ngal mai lovin police lo thlenalo ngaka an lo thlen nu chuan nu chui du chuan kar chung chu anan ena ti chuan le an base lo deuh thilan mutatlat mai kar chunga chuan labrador uite thlathum vela upa tur hi alom reng maya hliama tuar lova a hrisel thapa ngai niin alang chu ite le Zebb emo a kar emo a bodan emo shim po chu a in zom na turo mang hriat thiam a har hlea chu tiang ui chu Zebb na nei lo tian hre chianga uite thar du thu tak ngel po soi ngai mia lo ani tin kar chunga chuan tui botol ruak engemaw zat baka hotel kong khar hon na chabi kar dang chi ki ka tan ti mai pakhat baka mi pa jacket hi halom boka chung thil te chu Zebb ta ni lo ti anu chuan a soi chiang thei ngala anei tuan hriat chhuat thei chuan tlem chuan an bozon na chu a ko ve dok thei tur anin ngaya chu ti rwal chuan chung thil ringot chu thil pa ngai lo le poi khoina nena ain kung kai thei dan hriata har ve tho maya thi senemo hliama tuar ti hriat thina turinga motal te chuam se chui zui ol sam deuh turania ani na taka chuan Zebb chu a thian tu te nenemo an pharvar mai mayanga akara chuan in tur te inin an thom no po thei ngil phung khopin an tal ti na ani ve thei tlat ani ladam tha sen ti lu tu ko wang te po ni mai thei a chung te phei chuan kar chung an thil mu te chu Zebb an shareng chunga anu chialui ni thei mayanga ti ngai dan ten lo nei ve mek boka engemaw entir na le soitum neya nu chiani an ringrum rumani a thazonga thil beise ni boka Zebb pi phei chuan muilem chu muin katupa hian min ngai vea kan zawain min fo pani hi alati shama we know te dam thatak po chu ama po dam tha ti entirna ni hi alati bok ani chen khateroin soirin ngam vak lo ngai danan lo nei ve to thunga anni ngai dana chuan uite chu Zebb chunga an thil tin thiam lo nalan tirnan le a chung te lo in hnemna ta na mi sual ten an hut chianian ring dewa ani lo vek poin a kar chu tu te na mo chuak wat sen ti wangin an da telan ngaya kar lo dingot ai chuan a chunga ui no te lo bau reng chu mi ten an ngai sak ma zokin an ring ani theya kar headlight lo la in on vu te nen po chu ngai dan chu pomom thei viau mai tin kar nu chiani na mun po chuan ngai dan danga pian tir tel le boka a Bullock Mission Hospital a chuan Zebb farnu brandy po kha a thok ve meka an u naw hi anin ngai ema a kar chu chung te chuan an mu thuai be sein Zebb chuan chulai hmuna chuan hu chia te ni theyangem ti ngai dan om bok ani a mai ro chu ngai dan chu Zebb nu de ni siber chuan a pom chia lo thunga a chan chu kar lo din na lam chu dam doin lu le chuan nana an man ngai lo lamani tlat maya kar lo na lam kong ka chuan an kal ngai me lo ti po shevereng dona chuwang chuan an mu ma thei nana ada ni chu a ring chia lova an mu tura da ni se chuan chu aya dana om zok chu om nual nia angai ani nu chui tu te chuan uluk takin kar chuan an endik zela driver seat chu steering nei theng berin
ma tak maya lo ma Zebb chu fit nga le in chi som lai sang ani wangin amai na khal chuan driver seat chu tol nuna ngai don tian sha thiama tuna danang hi chuan atana chep don lutuka khal ngai na lo shim shim ni an ngai ani chuti ni chuan chulai hmuna akarun khallu tu chu Zebb Quinn chuan ni an ring talo top maya ama aya te tu moi na ron da ni an ring ta ani akaran mu chu ma son na poimo tak ni ma se chuta changa an thil mu chhuate chuan chan na ain zo na petam zo ke moti tur ania hotel cha bi ki kardan mu ala chuan eng main ziak lova avar top hi nia hotel mingemo logoemo room number mo takngial point ziak lo ani chuti chung chuan chulai vela hotel sang sanga lut kwalin amil turan an zong kwal ta top maya ma seng ma mason na thei chuang lo uite lo la kha biak tla kala ni mang box si lova ala nau pan wang te po niange tin mui lemin zian po chu lipstick nge ni rong tia po eng man la soi chiang theilo bok ani abu little big restaurant na tok te chuan chu karan charma ni tlailam pangthleng chuan chulai hmuna chuan kar chu la lo tian soi chiang thea tin uite chu arilal tram lutuk lo ni na langa baka por chewak lem lo bok nen chulai hmuna chuan rei lutukala man lovani an ring ani an khis dang lam na tak chu enge mon mu chuak nual to chungin poi khoi na nge mania Tlanbo tia po eng ma soi chian thela ni lova nu chui tu te ngei po chuan akaran charna le chu ta tanga an shet bel te po chu a thalam nge nia a chelam lom tur nge mangan tur tia po thutluk na an siam hlei theiri tlat lo an soi thei chin chu helai hmuna karun da tu hian hetia da mol top lo hian police ron shet tir se thaturania ti chu ni deuh maya chula Zebb chunga poi khoi tu ber po ni thei mio wangin police an shet tir lo chu thil mak awak po ni lo ve thei tho bok ani eng po ni se mason na chete chu om ve ta ti na nia chumi mil chuan nu chui tu chuan mi sang anan kom kuala ti chuan le karan char tu ka chuan nu ba pakhat hian kar chu amani ni kalta vel khan Asheville khua me se pakhatina khal lain muthana in shia thu an ron soile tarup mai an soidan chuan a khal tu chu kum som ni panga tang som thumin karvel tur samse kir lek lek samsen deuh nin an soya ti chuan an thu don chu bo zuin an mi mu mel chu sketch artist an zia tira an nu pain ani nang viawe an ti thlap nu anu chui tu ten an en ve chuan Zebb bial nu Misty Taylorin en khanan loin nang phiang sen mai hi lo nia boruak askiu to mais chole ta khop mai ti chuan arang theng berin Misty chu thuanan zot fia le ta a mai ro chu ani chuan Zebb kar chu khal e lo thu le Zebb bo na le arbom chelum na she lo thu lo sei le mi boxia aisha shimang han tingot don se mizo chongan mang ve boxi lova a koto pan thleng le deuh der chu ni mai chu tianga malak na wow hlei thei tak lova chuan Zebb chung te mangang chuan police lam nu chuina lo pui tur le a chu langa lo thok ve turin private investigator an ruai ta top maya ma se ni po engaron ang big chuang lo makaron ti ve hlea ti deuh zong ni mai ani po chuan helaya akaron da kher hi danglam hle mai poi khoina thlenga la omlo ni poin poi khoina dang zong nen chuan danglam takani ang atlang puin poi khoina chuan mun fian rial le mi mu turin an kar te chuan thukru sham thina nia hemi chuan police sang chuang omna hmuna mi pui sing sari ve lai chen na hmuna kar chu ron khallut khera mol sam theng ber turin an ron nut chiale ngal ti na nia a common lo ve khop mai a ti thum deuh du ta committee na ma mi te chia soiron copy paste veang lek khania a hoang reng khop mai chutia mak angreng taka akaron lan le ringot dan vel chuan nu chui tu te bengero aver chhota vio maya a shatuan tamang zelin rilhel nei pon ron pung ve zel boka ma se hei zet chu
hanti hluai tur pakhat maom thei chuang lo ani Walmart dora Zebb tho pui te poin anu pideni si an tor pui na le thlop nan lo lan tir ve reng boka aman thengil lo ti lan tir nan an na thona uniform a ribbon eng an bel chewa an dor ko ta Zebb thalak lian pui tar bokin nu chuina pui thei tur thil hria piang churon pen chuak turangen na an ziak bok ani tin chu mai ni lovin Zebb bozon na konga anu pideni si sen so pushuk nan boman hung rup boka an customer te chu poisan rem chanang ang thlak turin an lo ngen ve charani Zebb pa jeria poin afa pa chu ala dam be seina ala nei renga anau panlai zong in betam lovin in chu kha vaklo ma se tun hnai dewa tangkhan anin be tha thar lea pa fa nge chu anin kung kai na lo ril big boka anin ngai na thar lenin soyani apa chuan ka birthday amin ron bele mang tin be se na sang takala nei fana apian cham phapha kalo thlen chuan be se na nen phone bula chhuneleng thak mai ni ma se chu suang tu na po chu atakara ma chang zo ta chuang lova fa te kan ngai sak thei lai hian kom ngeya ngai sak hlia turan lo ni ti te po ngai to thleng ve hial mai the ni a bo rei pole ti le zeldin thu punge moti mai turan toa rin thu satlia chu a fin fian nei mai the ni lo ba ka engma han chui zui tlak dewa thei mi lo maya azong tu private investigator an roi po chuan thil ni theiang ang chu ka bo zui de vek toin ka in ria genglamte ri hlo kai noite mi pat mei chiat hur sual na lamte doi thlengin a chan ni thei om ka dapa ma seng ma han pu turber ka shelo ati thlot mai ani chutia ma so no om hlei thei lova enge mot senan be nu chuan Zebb pager message thlen dan kha an she chuak thei ta hlau maya Jason soyang ngei khan a bodon zana anin zui chualai khan pager message chu alo dong ngeya aron thon tu number chuan an chui chuan nupakhat ina astichite in phone number lo ni dai maya anila thuan an zo chianin chutiang message ka thon lo reng alo ti hu boxia tin khamizan Zebb bozan khan ina pom lo shim ne in sein an chen pakhat tamara te lorite ina zan rian nei chuak dai nin ain soyani ole afiale zual theinan helai han soi zaw lokila Zebb nu hi denisi ania apasal masane na in chen nu hian bial pa nei lea a bial pa chu Costa ani Costa chon restaurant nei kan ti to kha khata thok Zebb ni kan ti kha hemi pager message thon nei tu ina astichi ania hemi zana zanri ai chuana nia soi a thian nu tamara taylor ti poi Costa dora thopui Zebb bial nu misti taylorinu kha alo nile chia bok ani kan soi fia fel fai fek fok viewin karin sia kan sia thiam lo cheu chuan ngai thak non le pop mai turanie a poi reng lo ti chuan heta tak hian thil poimo takalo om le ta hemi zana I nain chok nei khomati a ma point police tan lo she to tlat ani Zebb bial nu misti thuan zofia khan a bo zana hun mandana soya anu pain anu te na chon ei peinin a soyani kha thoka tu na I nain chok nei khom ati kha lo nia om zia chuan Zebb ni I nai tele misti te nu pa de chu misti nu tamarai te na chuan chon lo ei khom mai lo nia anom na te chu an lo in hriat pui kwal vel mai lo nia a sang an lo chuya a to pa thil thumuna an chui khom le ta vek ti na ni ber chu ti rol chuan hi ho view angin langma se thil mak devom tlat mai I nei chu ama cheng ania tu ma midang in in chabian kol velo ni na soi boka chuti chung chuan eng tin nge zi pana bozan khan a in phone atangin pager message don thei ti chu very makka ani tlat mai a mai ro chu I nei chuan a hril fi na turang deuh chu alo nei le thlap tho maya a soi dan chuan an choi khom an ho chuan aina chuan tu te mon lut ru nia hria thu a soya maseng ma bolova thil eng mo amun lova lo te chu om vea
a phone ngei po chu a da lo danin a lo om niin a soi bok ani ti chuan inai phone record zo ka tang chuan an han le chui ta abo malo ka zepan pager don nu minute thuma inai chuan phone call adong ti lang thea chu number chuan an chui le ngala Zebb Quinn Zebb pate in number alo ni le dai mai amak le zual na chu Zebb bozan khan pu Jerry chuan inai chu call mi lo nin ain soi le tlat maya khati lai khadina pom lo shim shim nin ain soi bok ani Jerry hian dora neya heti lai hian a dora om dai ti shet pui tuanom boka wangin atu soi chu han rin hlel chiam chan turom shan lo an thil chui chu a har sat hler walin a biela zimang reng hlea an chuya an mani chung ko biel vela chuan a kwal tamai ani chui zaw vakangai lem lo bokatin investigator chuan an chung ko biel chung vel chu an zir chianga chu da tanga ngai dan lo piang le ta chu Jerry chu inaom lo ni si chuan Zebb chu apa te na chuan kalin apa te phone atang chuan ani chu awa call ta niang ti ngai dan oma ma se chu han ngai to chianin thil thei nin alang le tlat lo Zebb pager message don hunan shia a message don laya om na hunan sheboka pager message don le Jerry phone atanga i9 call donin kar chu minute thum chawani boxi Zebb chuan apa phone mang chuan alo va call ani chuan pager message don laya om na long shows ro ta changa apa te in mail sari zet chu minute thum chung lekin a thlen phei mana ngai don ti na ania chu thil thei lo hul khwal ania tin chu tiang man mo bak lenga tlan hoai chuan anom na vela van tlang telephone man mai chu a omang zok bok ani chu ta le anan chui thuk zel ta ka chuan Zebb bo nuwa inai ina phone chu om lo hlanin voing mo zat manani ti an shele thei tatlat maya chu tenga thilani tak nuaya chuan ama po chuan khamizana chuak a hole nu khan aina thil tar pakhat chu alo tlake niin a soi vereng loya inai chu a chiang lo deuh tlata hriat na lo ta ti chuan polygraph test mangin an dop ta top mayani amai ro chu rinang he hu chu lo ni le chuang lova lie detector exam po chu a pass le thlap mai ma se chu ti chung chuan a man rin hlel na chu ala bo duak chuang lova awa pa bo thua chuan shet ruk enga motal anei ring pon an lom nual thowani Zebb pa ngei poin a farnu chu a vau ve hiala trong kampo du tuilo khop mai thil Zebb rukilo nei vai chuan dam chungai chorlo na tur khopin ga khoi khopang che nai tor piangin iti suali she chuak ve zel bokang ka farnu chuini ngeya ma se Zebb hi ka fa pani hi tin alo va vau rup mai ni chu ti chu inai point tor shemalo ti hle maya engma sheda nei lo thu chu che chamme walo soin Zebb chu awa pa ve thovania engkim hriat chu chu du ve thonin ain soi ve ani Zebb bo changa thlasaria ve me chuan nu chui tu chuan rin hlele bo zui ngai thil nian hriat report za sum nga ve lai chu an bo zui to chung zinga chuan thil hre thei psychic nia in soi mi pani thil soi po an bo zui tel nge ni ani pani chuan Zebb chu athi to nin an soi ve ve a pakhat zok phei chuan tual thana man ro chu long shots road bula Julian dila an paiti thlengin a soya chu po chu INTM thu le hlamai mai tin an nol thei to lo enga mohlek chu bo zui zel mai an du to ti chuan Julian dil chu anan lu chuat ta vek maya amai ro chu adila zaw tham wange an INTM chu a promex vaklo zok thei paling ko an zon ngel nuwa po engman mutsuak ta chuang lo ani pidini si point afa pazon na chu theng angin a chun zom marenga mi bozon na le kha tam taka the dar toa chanchin thar le kha le TV lama po ain lan mol reng buka tin mi pui pun khom let to na pianga chuan
ka fa pa khalom ve mil da lo motin azong rungat ngat thina ni nuril ru atanga thlirin ator nei kan hriat thiam pui vek ome a thi nge dam tak ngel po hriat ani lo lai te chuan he tor nei atina zual hle don ti chiang ani chule chen an chui nu po chuan chuda chuan an nge ye han ti chat turom thei reng lo maya tin a bank account po achem ya lo boka ladamin mani du thua bi bo ni se chu chen chu paisa tel lova thuam lova a account chu khoi chengei toina rinom sia chu wang chuan Zebb tu kuta emo atual thiani nu chuidure chuan an ring berto ani a thi to nge ye chula ti dot lo ma se mani thua kalbo ti lampang chu oi lo tela chu ti rualin adam be se na zong soidon chuan a chung te chuan rin dan an la nei ve tho mai ami zia churin nom tlut finglutuk lo tuine moril ru chepu ati kwal vai chuan mi boina in nuk nok ve thei tur mi zianin an shedewa finrol chuat tuine mo akutarul kwan zanani phei chuan tal chuangai na shelovang an tiani chutiang boina chu tokin chanenge mo wangin abibo tani thein an laring chewa thitura chuan an la da phal biglo ani zepa bo tang chuan kum khat zetalo veite der maya an case chung changa thil tang kai ko mu thei ne na lo man dollar sing khat sanga an tiampo dong tu tur an lom ta chuang lova anu deni si chuan tuimo tal chuan shedan nein aring sia chu di chunga an ngoi tlat mai te chu a thinarim hlur to mai ni ruludam kimlo takin a chung te chuan an nun nan pa ngain zo chho ve ngai sia kuma ve nu chuan anu deni si po mani omot ai chuan ti te po niang abial pa costa nen chuan anin hual veta ma se anin nei ni ze pa velo te chu arilu ti nuam lo tu lo ni le zela enga ma damna mu thei tak lovani zeba pa Zebb Quinn a phei chu alunga dam thei ngang lova Israel police te chu chutiang case serious po chui chuak thei lo tin adem na thu out chu pui piap to maya ani chuan misti le ko pui Wesley Smith te chuan in rol nan nei ngein aring ani chuti rualin ama munung bertu Jason Owen sangai po kha chu case ngai event tu piang terin hlel ber pakhat ala nerenga a munung bertu ni mai lova zepa nga in soya Walmart dora va call kherte kha atirin hlelom le zol tu ni an ngai ani Jason ala chuan police tho puila mala hoilo tluang zela ti palthil thu tak mevin din munri lom taka ading ni in soin chutiang buena kara tal nokreng lova chhuat heinan zeba kesu ching fel thoi se du thu te a soi ve tlat maya a thlir na zona chang chuan a om ve tho mai kesa in hamboi hi a hau tak du ema korta in lan ti te police station a kal ti te le thil dang ti ngai tam thina an na te na lo tuar ve lo theilova tin police beidong to lamril rundu de uhlek an ton fu phei chuan chui cholo aya tin an pu thluve mi azel boka hengte wang hian thusha tu chante an she pha thin ani nu chui tu tengei po chuan Jason chu an laring hlel reng thowa han norviau don lain fin fiana khong takan nei big der mai silo a mai ro chu an chui thuk deuh nuwa Jason anu chuan jepa bo tuk zingdar sari khan police lo va kolin afa pa holo thulo va report ti an shele ta hlau mai ti chuan chumi tran chana mang chuan Jason chu chui chian ngai big din huna dain court atangin asam le chilen dik phalna search warrant an nei thei ta hlau maya a khai khin tur victim DNA mo thisen sample mola nei thei ri chialo ma se suspect pakhat DNA record chu an lo nei lok ta phot ti na nia pen khat chuan ma an son vele tae a mai ro chu zeba bo atanga kum thum don ve nu sangni pani October thla thleng poin an mi bo zon chung changa chuan ma son na an la nei hle thei chuang lova zeba chu bo hlen mayang ti te po hlawm tarum rum mai
kumsani pani oktoban somni pakwa kan chuang kai le ta jingma taka Asheville police officer daina lafleni chu a police car tlan kualin station lamapan meka chutia atlan lai chuan pickup truck pakhati kong pia chuan atlan koide uzor maya a khaltu chu rui nearingin a police lai tiangin ding turin a hantia ma se chu mi chu ding tamai lo chuan atlan dok ta zok mai dainai po chuan ve ngalin puitu tura cha bel ngal boka enge mo chena in nuwa chu motor chu Longshore Road lampanin a peng ta thut mai darkar khata kilometer za som ni chung chaka an wing hler lai chuan chu motor khaltu chuan silai ron hollorin aron kap tamaya ma se ama zok chona Buai pha zok ni mai thei kong peng chua man tlang le chia tia dak bo ma suwa atlan zom thei talo chu vele police chuan motor chuan wapan nai ngala a khaltu chu tu dang nilovin kumsom ni palimi Jason Owens sangei kha alo ni tlat mai Jason chu hliam tor nuala wangin damdoin lama en kol zui ngala ni a that chole nu chuan man hlo wanga Tlanbo tum thu boite ral thom ne na thu nei tu te be thu boite telin thu boi pakwa lai or tir hania manani zui ta ani point na thu boi chu beile lovin athiam lo apoma thare tang tur shemani tabok ani heti atan lai hian zung nge du wangin mithiam te po alo ron ni ome chuti rualin kan chui lai zeba bo thuero in nam nui na nei ti fin fiana lom thei te chuang lo ani nu chi tu de chuan anti thei zong chu ti vein alin shia criminal profiler anti ten ruaya wi fing nen an mun nin hel de zong chuan chui vek to soi kai de oma piang an zui boka ma se chu di chung chuan ma son nan nei thei tlat lo maya ze pa chu athi nge dam ruk bo nge ma nia bi bo ti po fin fialovin alaom tarengani abo chang kum sari zeta ve nu a case po bo zui le theilowa zu zi nu kumsani pasari khan thu thar alom leta hemikum April thahian atira changa an mirin hlel pakhat Jason Owens salaka search warrant mu theinarem chain hong ta lau mai kumsari chung khan poi khoina chi sang aloin nam noi na saman lea anun chu a Buai nuai hi ani ber ruilozor thua tele thilruk salo kol thu boya te voi duailo mana tog zui ani chuti amarin hlelna le evidence thar omangalan ta ka chuan thu tar thedar tulam point an ron ngai ven le ta hlea amai ro chu nu chui tu de chuan eng man soi chiang thadu tolowa ti theizong chu kan ti vek don ti bak eng man soi thui du tolo ani ti chuan nu chui tu de chuan an search warrant nei chu mang tangkain necro search anti than pho chop le ruang phum ruk hai chuak thin pol pakhat chu ruain Jason a in le avel chu anan endik ta le noe thilom zon na chi re dar le John mangtein ze paruang chu anan rin zon ta top maya ma se han tui pui hluai tur thileng man mut chuak le ta chuang lo ani chumi nu kum ni chung zet chu tha thalovin anan be chun zom lea chui cholawa han bo piltir ngot chu ni thein an hrengang lovani an mirin hleldang pani zeba bial nu misti tailorile akopui Wesley Smith atepo an DNA evidence an lak sak boka an ni pani pei chu voi kwa zet thuan zot fia to nge ani zeba bo tra kum soma liam nu kumsani soma po a case chu Asheville Police Department case in fellow som ni pathum zinga halom tarenga no chidu de chuan be seina chete nen chu khe sung changa soi tur nei nom chuan police shiatir turin anan ngen non lea ama thil zep ruk nei de point an soi chua du toimo an soi chuangam toimo an be sea ma se eng ma son na om le ta chuang lo ani ole a thui tong reng sia in la har hlome mo min lo mut thluk san vek to lo mo khomo alangai tha chuan langai tha heavy ti khan type lok teu khai
kumsani som panga arin her chuaka Zebb bo atangin kum som panga zet alo liam ta a bo lai she phalo po tam takan lom veta tin a she phate poin an thun tu hriat deuh ruai to chanchin maksoin an soi chan to ani ber chuti lai chuan police sergeant chak sam sei Zebb case thengil thei haulo mitlem te zinga mi ni vea ani Zebb karan mu laia va en fi ma sa tu zinga khan atel ve nge a akar chunga an uite charkha en kol zuin keiti tin a minga sa chui te chu Zebb chungchang hriat ring tir tu thatak aloni ta ani heti lai hian Los Angeles khopui cheng Christy Shoeni le Joseph Kota te chu in nei tumin lo in hual ve meka ani pani chuan Los Angeles khopui hulum lutuk le eizon na ha thlak tak chu tlan sana North Carolina lama mun thol zok le fian real zok zonga in sonan tin to ve mek ani Asheville College chevel chuan an lunga dum hlea ram acre sam thum paruk zeta zawlein farm an siam zuya tin Christy tuina lam tak catering manga sum dona chu huang zau chho zelan tumbok ani an tumang ngei chuan ma anan la chhota kutanan thlak nu chuan an ram le thar po chu amoi sotin an ruah man na chu puitling chhodon nin alang chutia mathlir limom takan nei lai mek chuan nawan pai tian an shele ta zela an shing nuna chuan vuina tureng reng an shelo ani ber amai ro chu March ni sompanga kumsani sompanga pathian ni khan an chenom nu chuan Christy pa Mississippi lama cheng hnen atangin phone call adong hlol maya Christy te nu pa chuan biak tlang theilo thule chung ko thil ti khoman nei tura po engma soilova anron nan lo thu soin lova ngai event sak turin ron ngen ani chunu chu anin ti file en kol konga po an chhor phone wangin anin chabis per po kol sa ti chuan harang takin awangai event ta ngala ma se an kotawa thlena chang chuan thil diklo engemom hiana hrengal tlat mai in level chu a thing de chuap hiana hria an nu pakar chu kota chuan lo ma an ni ro mu mai turanom lo in chung anomaniang tin alut phea ma se chuta po chuan anei tu te mel mu turalom chuangwa an ui vul pani chu en kol lo ti hriat tak hian balle ferezetin an loma in chung la chu ui ek le zun ne na rim chem em mai boka chu ting ani wang chuan thil diklom nge hrein Christy pa chu avako le ngal thoya ani chuan police pun chhong vele ta ani police te po Christy te nu paina chuan anon thleng ngala an in level an dap kwal ngel poin anei tu te nu pa chuan zong muzo big lova tin ina chuan mison an lut ni nge na langa engeng ma thil hlu bom nual ani tin mani du thuat chuak an niang hanti donin an ken nge tur an nu pawale chu har salo takin an mupoka chu tinga ni taka wang chuan an bo thu chu mi pui hriata puang zarin sei tur ne piang chuan police ne na hriat tir turangen na an ti chuak tangal ani tin police te poron thlen belin an mani zon na chuan thok ngal rupa amai ro chu an ramzau tak mai handap chuaringot po chu thil ol ain don lo ti a chiang reng mai chu te hupurang reng takanom lai chuan chumi zan la zan dari le chan ve chuan nu chui du le chuan kol poimo heavy uchuak an dong ta hlau mai chumi chuan tunami bote chena ina changa mel ruk velala Dead End Street an tia mi pakhat hian bol hlo boma garbage bag in fun engemaw pai chawnin aron soya a bol hlo tel lian lutuk le nga lutuk chu an mi bo case nen chuan in zom theyangem ti ngai dan nin aron call ani chu vele nu chui tu de chulai muna soya chuan an vathleng phe ngala a soyang ngei chuan bol hlo bom chunga garbage bag in fun thil chi sang chu an va mu chuak tangeya an en chian nak chuan bedspread te pistol te silai mu te me setlere tele bungro chi sang alom chau maya chung zinga chuan Christy ID card polom ring maya
chumi chang le bungro dangte chang chuan chung thil te chu Christy te nu patang nge ni ti an hre thei ta ani aron kol tu chuan an biak chian chuan chung thil pai tu chu a hmel hriat alo ni le zela an van nei na kal tluang ang reng khop mai aron pai tu chu kum som thum paruk mi Robert Jason Owens ani chu pa chu police te tan mi thar ani tolova ama kum som panga dai to mi bo Zebb Quinn a bo thu en big ngai an hriat a fin fianan nei thei si lo kha ani ti chuan chumi zandar khat le chan ve vela chuan nu chui tu te chun Jason ate na chuan an phe ngala a chen na mun chu Christy le Joseph te chen na changa hnai te om alo ni nge an nu panen po chuan anin hre thain helai munan ron pem tira an hmel hret nei masak zinga mi ni boka ani na tho turmu mal nei lo chu ain le huan vela chuan ti turom changin an chhor fowa atanin hlona rem chang alo ni bok nen anin hriat that pha hle ni ome ti chuan nu chui tu chuan Jason a churuk ru khesa wang chuan an man ngala police station lama thu zo fia turin an hruai ta ani an thlen phei main ro man nan lo siam lok sa veka an ron thlen vele a mu mai thei turin bungruan charna bol lo bom chu station ko da chuan an lo hung lang khera Jason an chung bol lo bom han mu che chu aner deuh soka a mel chu chople chila ro in thak ngalin atan chan boinom zia nei to lo tia hria te poni mana Zebb boilovin chung thilalak dan le thilom dan chu a soi ta vek ani ain pon na soi dan chuan March ni sompani kumsani sompanga khan Joseph ate nu pa chuan an motor anin bul koratang chu lak chhuwa pui turan soma wangin avakala chu tiangan motor tang lak chhuwa tuma an beina lama chuan motor accelerator chu rap palin azuang ta zok maya a hmading Joseph le anu pui rai lai Christy te chu asupal ta ni ome chu vele an pani chuan an in lama phur phei ngala bedroom a Christy chu pomlutin a boy soma ma se rei vaklova a hliam tuar lovin a boral tamai ni om tak ani chuta sitting room lama awa chhuwa chuan Joseph po chu thin awa mule tamaya chutia mi pani lai mai tumlo deva akut tuar an boral tamai chu a hlau thong hlea thu nei tu te hne na phur don se motor khal tur poin a license athi to sia tin chu mai ni lovin damdoi chak tak ei lai nei awangin atak san en dik chuan thu buai rit tak or thei don nin ain hria a main zel bang alo zut nual to bok nen atan le hlau chuan Joseph a ruang chu puloka a chen nai na hon phein a chan dara a halral tamai nin ain soi riap mai tin soi chun zom zelin atuka Christy ruang ai ven chuan a vakal lea ani po chu bedroom a zaidar lein garbage bag a khunga a chenai na bok chuan hon phei lein a halral vele tanin ain soi boka ruk na angalan theinan an nu pa bungrua chi sang chulain a thena shala a then chu bol lo boma khana pai ta ni ome tin Christy phone chuan a thian tu te mo hna text message a thon chhok boka chu thil chu Christy la dam anga min an ngai theina na ati ani ma se chung message a thon ho de chuan a thil type dana le a thil soya te chuan Christy ni an lo ring lo thum ani a chena in an dapna tang le no chui tu ten evidence an mu chua bel zela tanga lan dan chuan Jason a chumi pani tha thua le nu pum chung om lai ti hlum thu boi ba ka ruang soi sakte evidence ti chiat le thu boi sang a thiam lo chan tir thei ani dona chu tiang ani chuan thi tur hial poin a chung thu rel thei ani don ani chu ta le chu pan mana tanga ni lina march ni som nia chuan 911 call man mo thak takalo thlenga Jason Owens a chen na mun chun na sat taka akan thu an ron soi ta tlat mai a huna kang chel pol te an thleng phei ngala kang mei chhuwa chan na chu a in bulier som nga vela om thamang deva a man thina tangin ani ti an hre thei ngal ani chu ti ni chuan Jason an ruang pani a halral na thuk ni a soi kha kang mei chhuwa nei na chuan a kang ral ta ti na ni thengem ani lo poin chu kang mei chu evidence ti chiat tumna ni thengem
ti te chu chui zui nge lo ngai don ta a mai ro chu kang mei chu lai chuan ama Jason a ber chu zel chunga om dai boxia chu ti rol chuan kan pu lui tral du ni chuan sangoi zon pui tuai mo nein a huan chu lo hal sakem niang ti te po thil om thei ni ve tho mai chu tinga thu buai rit taka or mek lai le chui zui ni mek lai chuan mi thin lunga zona lian taka lo pian bel ve mek boka thil rap thlak tak ti turin a thin lunga rap thlak tok ti a chian mek lai hian zeba bo thua po khan mo phur nge yang ti chu mi tam tak ngai dan anita chu van tlang ti pui beralo ni chhota chu ti rual chuan zipanu pidini siaro puitling takaron chong chuakin Joseph le Christy te baka an nau pai lai thi na te chu thil rap thlak to pania an chan chin chu zipa case chona hlia khu tur ni lo tin Joseph te chung ko thi na chu aron tor pui thiam hle ni Jason an mana changani somna apate a Gino wen sa chuan police ron callin angai dan ron soi chuak ve hlol maya Jason a chuan ami tha te pani ruang chu halral tak takani chuan zipa top na po chu tiang tho chu ni thea hriat thu aron soi riap maya sangza kwa som kwa pa kwa kum khan Jason a chuan a in bula bol hlo halna ta na alai khuar fitriat bial zeta zawa nei thin thu asaya zeba bo nu om vel kum sang ni January thla vela khan chu khwar chu Jason a chuan simen in a zut ta vek nin aron soyani ama Jason ana soidan chuan sanghadila tan man zui tumani mela ma se sanghadila po chuan mang zui talo chuan leina chil zui le tamai nin Gino wen sa chuan soyani tuna hetia ruang halral du khopina nun rong ti anan hriat ta ka le zeba bo thuarin hlelom dan te han ngai toin chulai hmuna chuan zepa ruang chu phu manga azut nan ta mi aniarin thu aron soi ta rup mai ni chu vele nu chui tu de chuan an thu don chu bo zuin chulai hmun chuan valai ta ngala ma se a hun alo rei de to bok nen thil tak tak mu chom ta chuang lova puan them engenge mo ba ka thil var sak deuh enge mo zate plastic bag chunga thil dip var ten mu chuaka an endik nuwa chungan thil mu chu zinga chuan ru rovemo mishing taksai mom ngeye hanti fak na tur fin fiena thatok takan mu chuak theita chuang lo ani chutia apaten achung chang thalo lamin nu chui tu ne hela soiti han hriat chi chuan Jason a chuan thubeng ver zet mairon phu chuak vele tatlat maile ani chuan apate Gino wen sa zok chu Zebb Quinn a that tu ni thu aron soi vele tarup mai a soidan chuan kumsa ni January ni chu nulama Owen sa chuan Jason a churon biain Misty Taylor chuan na ko pui West Smith a shed lovin Zebb a chu modu thule Esville changa mel som vela hlaram noyom Ben Creek an ti munaron kalpui turin atia chu tiang chuan an nan ban nuan mani kar ve vein Ben Creek a kaltum chuan an chuak dun ta ani amma kar en tur chuak dun anga in soipo kha Ben Creek lampana kaltum an ni thu sein ze palet le anga soipo kha dot ani thu a soibok ani anin tiam na munan va thlen chuan apate Gina chu alom reng toa zipan khoyange Misty ti han zo chuan alo thlen thoi tur thuina chang maya chutia in biak lai chuan Jason a chu han hoi son zoka chumi lan chuan silai puak thuaya a han hoi le chuan Gina chu silai kengin alo ding renga Zebb Quinn a chu atukhuma kanin alo thi fel der toni chu vele apate chuan a kap ve mayang ti hlavin a motora zuang lut ngala man mo taka tlan chu tumna lama Zebba motor chu subur maya alua tau hliam nge ni Gina chuan ron nang ching zuin a chunga chuan eng thil ma ti lo tur thu soya Zebba chu akwang lovan nor wang maya ka pani thu shil nin Jason a chuan soi Gina chuan a thil mu chu sei chu lo turin Jason a chu atia a sei chu ka ni chuan ama ngei positual thana in nam noyanga ngai theni don ti shil bok ani ome chumi zan chuan Jason a chu hona amut thengang lo wangin zipa thina ram moya bok chuan a tlan phele ta top maya a hmunawa thlen chuan apate Gina chuan me lo chep hluak toa
mel kara zipa ke pakhat lo lor hi wa muthea zipa tak sabung sang dang jina na lo chandar te chu an halaral dun ta an ruang hala kan zo chuan mei chuan chelmita awa poram noya chuan an the daravek nin asayani atuk zingda ruka changin Volvo Construction Equipments dora chuan duty turania an company in kai shoina soilok lova an duty lo ringot ani chuan ban then ni wangin jina bok chuan ro manna siampuya zipa kara sutna alua tawhliam chu abul hnai damdoi in emergency a kalpui turin atia anakal lo chuan lama mang theidon ti te shil nin Jason chuan soibok chuti rol chuan zipa kara ronan le hlol danero engma sheda nei lo thule midang shet chin baka shet big lo thu asayani athil sei chu achung apatena chung changa sei thungrul na le tal o tir ve shima tumna ani theya tin an thil tialan chua mai hlo wangin jina po chuan Jason chu aron pu masanga Jason po chu tong chuak ve ta ti na ni thei boka thil ni thei tam tariu maya thudik tak highland chua chul dona chumi tur chuan film khurpo ngai don hle ti chiang viau ani ti chuan Gino Wenza chu pindandanga asangin thuaran zot velea ani chuan ziba kana nia Jason ana soyang chi .22 rifle chu kolnual ti phalova amai ro chu zeba chu thalo thule engma sheta nei lo thu sein ala chang na hlea Jason athil soina enga changa thu zo fian nia ain shet china phei chuan kha pa khan eng po sei se dot mulum ba ka dilowang tin chong kamadu tui to lo hleni an mirin hlelte thu soinga ta in ngai chuan tin Jason chu apaten ruanga halral na mun nia soi Ben Creek lama chuan an vakal pui tangata ma se ma han son duak na tur thileng man mule ta chuang lo chuti rwal chuan kumsom panga lai lo liam to wangin mu tur lo to lo poni theya chuwang chuan nu chui do de chuan Jason thu sei chu dot ni le ni lo engma la fin fiat chuang lo wan ngai ani chuti rwal chuan Jason athil sei chu oi harti deuh chan an neya pakhat na chuan apate jina chet dan nia sei chu ama ngein Joseph ate nu paruanga halral dana soinen khan ain anglutuk mama anni nu pa kha an taksa chandarin a halral nin ain soini kha chutiang bokin jina chuan ji paruang chu lo chandara an halral dul nin en soile khania apate chuan pumin halang ten soi se chuan awoyom de uzokanga chutia ama Jason atiang zela achan daranga sei chu anrin hlel pha deu ani adang le chuan zeba thi nu ama nga in soya Walmart dorawa phone le kher khania hetiang deu che hian mi thanga in soin Christy phone atangin message athon le bokani kha chutiang vela wangle athu soya in millo newom nia lana wangin nu chui tu tim lam chuan athil soi churin tlakan ngai chialo ani chuti lain Jason ukil da chuan chutia an client tu soi an uk sak talo chu an shathiam lo hlea Jason azu polygraph test hial nei tirin dot soi lo tian lo fin fia toa atu soin millo lai ni an soi te la chu eng tak nge ti an soi chian lo ba ka Jason azu soi fian hun tak ngel pon pelonin an soi bok ani tin Jason an boina to piang in apate jina chu alo lang ve wat zel ti soin chuti alo hlau thong ve ringot zel shin de chuan enga mo tak hlau thon na nei ni an ngai thu an soya sang ni pani kuma police ne na anin chiam nuwa Jason an man chumpo khan damdoina chung zonga khumbula jina chuan thut chil chot maya chu chu eng dang wang ni loin enga ma sei chua hlau wang ani thuan soi ani tin hemi chum hian Jason aveng tu police te nena po an man na case chu zeba bo case nen in zom naum lo wangin chumi chung chang chu engma zot lo turin lo ti nge ti ten sei chuak bok ani tin chu mai la ni lo chewa jinan Jason bol lo hal na khur chung chang sei po khathu dik lovani antia chu bol lo hal na khur chu zeba bo ma dai khan retaining wall rem nan dai tonin an soya jina point chu shareng chungin ama film theinan sanga ti borvel chu phuabel tan yan ngai ani
tin Jason ina kang mei chuak chung chang le chu tia lo hal ve ngot tu chu tu nge niang ti chungai tua ngai taknin an sheboka thil lang chuak mai thei nia ngai wangin Gina chuan rukin alo hal tamai ni an rin thu an soibok ani tin khale cheneng ma soi chuak lo Jason a omna chan po Gina nun ron zia mu chiang toa a tha ve mai lo wangin angoi tareng nin an soibok ani Jason Owens sa chung thu rel dan tur chung changa chuan ama ngei point puan to na Joseph le Christy te nu pa le an nau pai lai tha thu boy chu chin fel phota chumi nuwa zipa bo dan le thi dan chung chang chula chai le zok turin judge chuan roman na asiama nu chui tu de chuan Jason an Joseph te nu pa tha dan nia soi po chu a zawai chuan oi kim vek har san ti khop mai thu dik shula atana shemna neb zok om thei dan turin thua phua chop telanian ring tlata chuti rol chuan amaina soiba khan soi chian fakna tur evidence an nei thei chuang box silo kum hnialiam le nu kum sani som pasari april thla khan Jason chuan athu boy chin feldan konga inrem siam na nei arota ami tha te chu ti pal thil thua ti hluman nia wangin athu boy chu second degree murder ti niamin ati sual apomanga ruang pani soi sak le zai dar thua po athiam lo apom bokang chuti chuan nu chui tu de point ti hlum tura chung thu rel thaya an ruah man mek chu anti top ve bok don ani nu chui tu lam tan po ain puan na bak tran chan than nei don lo nin alang ve thowa shem na tan tum luata an chak lo dai thei ti anin hria te po niang chu tianga in rem na chu pomin Jason Owens chu thiam lo chan tir ania atlem bera kum som nga pakwa tang tur le chui ma chuan parol po chuak theilo turin a chung thu relen ta ani a shamna an puan nu kum ni vel chia Jason an Zebb tua pu apatea Gino Wensaka kum som ruk paruk minin athi ta lau maya athi ni thlengin Zebb tua ni lo thu sein ala chang ve fanani chutianga Zebb case rel felani ma athi tamai chu Jason atan thil ol sampha phian thei ta tlat maya athil sei nial tu tur vakanum don lo wangin mithi kingang deuh chawani to don ti na nia nu chui tu ten evidence dang an dap chuak le ni lo chuan awan nei pui thei tlat ani nu chui tu te chuan Gino Wens le Zebb emo abiel nu Misty Taylor emo Misty ko pui Wesley emo po anin zom na tur engman hre chuak zolova tin Ginan Zebba ka hlum ngot chan turan hriat lo boka wangin ama thattua pu po chu harsan titlat ani chu zona tak chu Jason bok chuan ron changin apata Gina chu papakhat Adam Raitan Zebba that turin arwainin asaya Adam chu Wesley thian panin Misty lo ngai zon ve wangin than dunin asaya Gina lawin rol ve chanero paisa loin an roi ni maya ngai thu asaya ni chutia midanga kan kaile tak zela chuan case chu a chi ri chole ta hlea ati boy thak zol turin minglo lang thar Adam Right chu kumsani som khan drug overdose in athi dai le ngala Jason an nil kal thei turanom le tatlat lo han ti hluai donila Jason atan po athu soinem nge sak tu tura chan chu ni ve thova a buai vel nuai ani bere nu chui tu ten thei to pan chua Jason chu ain puan tel lo po Zebb tu ni ti an nem nge thei ni chuan shremna na zok ala mu theya ani lo chuan Jason chu thiam lo na nei lo angin a chuak lel thei don ani Jason tan po in puang lo reng ta se thiam a chan thei rualin akal sol pal chuan shremna na zok a tor pha thei boka chu tiang te nuai ni wang chuan Zebb ayo ding ukil tele Jason Owens ate chuan in rem na an siam le tange ngeya Zebb tha thua chuan poi khoi na in rol vele tol thana pui bom tu anga in puanga a shem na po na lutuk lovin a shem na tor sa ba ka kumsom pathum tan bel turin court chuan a rel taringot ani sarkar ukil district attorney ngei poin an case top dana chuan chan fialo zona tam takalom thua phabik lova a mai ro chu Zebb Quinn chung te tana na top theilo siama an fa pa chu thi nge dam ti po she lo ai chuan thu boy ti top dan zon mai chu a tha zo ka angai ani soita kangin Zebb Quinn case a chi ri tak zeta
zona chan lo atam hlebok ziba bial nu Misty Taylor le akopui Wesley Taylor dei voitam tak thu zo fian ma se in nam noina an nei om hriat chuani lova chuti rualin in rol nan neyangem ti zona chu mitam takril ruwa athi thei chuang lo tin chu mai nilovin abo don tlaya anni te in phone atanga pager message lo vathon tu khatunge niang ti te abo don zana apa jeria phone atanga anni te in lo va phone tu khatunge niang a case nen hianin zomna neyangem ti te zi pakaron lang le nol khaturon dange niang ti te chu chanin om ngai don talo niin alang Jason okil ten Gina chu tual thattu berani an ti lain mi than katero chuan Jason chu poi khoi tu dik tak le dot soi profile tu kani an ti ve thunga eng poni se Jason Owen se hian Joseph vate nu pale an nau te thatin an ruanga chandar veka ala halral zui ti chianga zi pachulo that kherlo ma se a shem nei chu a phu ve shim tin Gina Owen sa kazi ba thattu lo ni tak tak chuan khovel rorel na court khoi pha kaum tolova chatuan court lama judge rorel sual ve ngai lovin alo ching fel mai tura ngai la a hadam thlak ta bero me le he case siri taka hian ngai dani nei ve nge nerinoma Jason hi zi ba thattu taknin iringem abial nu Misty te nu pa hi anin rol iringem ti tele soi ve chak shim te po ha comment section lama han soi zuila trong camero an manin an lo chiar ve takin film khur de villa chome in zavain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang thale vek ule